thei ni se ihlim na turin engkim ka tianga idu zong engkim ka tiang engthil po itan ka tiang thei ni se ka engkim ka peang che ka thei bak pia lam thleng po ihlim na tur ani phot chuan thei ni se lungchim taka kwa che in second tin ka du sia che ka shilang che ka tan i hlut sia hi ril chung che in minute tin ka fo pang che thei ni se ti hi atak rama ka thlen tir tur